chi bai ule ni zan lama video viral chungchang kan post kha hei thuthar tlema zong hriat bel tur oma chungte chu kan tar langa tin atopa enge mote kan soile donia uwana po si kan chiar masange meiche soi satu le asoi sak hriat anni anom na hriat talani lo news update dar thum re medit som ania ni kwa thla som pani sang hi som ni pali meiche rong taka kut thak tu cctv footage viral chu chui zui mek zel ania an pani hian an phone switch off ve awangin an chin hriat ala har sa hle ni in thu don ani meiche kut thak tu hi silal nun fela kum som ni pani chan marwe mi ni in hriat ani silal nun fela hi atet lai changa apu pathara electric department a thokte ina aoma atupa mani se an fapa angmaya an entry ni a meiche nen hian in ngai zong an ni thu dot na chuan a soi po wana nge detail khop mai hei in thren hlei theilo ni thu te aron tar langani lai chu chiar lo tiang an pani hian an phone an switch off tlat awangin police lamtan po chui zui a harsa viauri engemaw changin ami pa zo khian phone tinumin anu te a biak tira a that thu le ngai to mani lo thu a soi din thu dot na chuan a soi hetiang hian ron biak tir ma se mi pa hian vauna nen chung chu a soi tir ani thengem ti chu ngai to tel lo the lo ani anin khoina mun hi molpui wal beng road ni in hriat ani meiche kut thak tu sil nun fela hi kumsom ni pani ni in miril rupui tling rual ani to a abil nu po ni se helai chu angai dana ziana nia kan cher sun job to long ti chuan Women Commission lamin thu chu an siama Mizoram State Commission for Women MSCW chuan ni riat thla som pani sang hi som ni palizana mi papakatin meiche pakhat kholaya kuta thlak lai CCTV footage dar chungchanga so moto in thu boya ziak lut MSCW chuan khatiang taka wallout taka kutin thlakna thlengkha ngai thu tak ngai takani ti in ti tar langin he thil thleng hi meiche zawm na le dikna chanvo ti borban na sa taknin commission chuan angai nun rong taka kutin thlakna nia lana wangin commission chuan so moto cognizance lak ngei theina tur case ni in a shia MSCW case number 80/2024 suamoto aziak lutani anti Mizoram Police tepo biak zui ani ti ta langim MSCW chuan thudon danin he thil thlenga wang hian Kulikon Police PS case number 117/2024 nisom nikwa thasom pani sang ni som ni pali under section 74 BNS 2024 chu anziak luto a police ter hetianga rang taka case anziak lut kale chaktaka chuina an kalpui zui hi commission chuan lomom ti in khoi tu chunga danang nga shemna a om zui ngei theinan chaktaka malak zui ngei ani an be sei MSCW chuan kutur tu hian in en kol zuina amamo ti po hi ngun taka en zui ngai ti ta langin medical report thale fel fai takom theinan te thataka en kol zui ani ti te hi police te hian an ngai ven zui zel be se ni chung ko tam takin kanin bul le avel lang thei tura CCTV kan vo hi mi puite himna atan po a thil poimo takania hetiang thil dom lo thlen chang hian rang taka police hriat tir hi van tlang khotlang ral muanna na kan mo phurna ni ti kan hriat zel poimo hle ati MSCW tarlandarin an order mang hian officer in charge Kulikon police station chu he thil thleng chungchanga malak dan ziaka an hne na women hne na aron thlen tura be se ani a voina changa chiara ni sari chungin report thelu tura be se ani rekha kan hriat theangin women commission lamte pon thei topin man la tin police lamte pon thei topin tuna hian man la mek zela amaro chu tun thleng hian tun kan video siam china hi chuan manani thu don alani lawa ama anma ani pani du thlanna in he video viral ti she hin an tlan bo ta nge ni a abi pa hian adu lo chunga tlan bo pui vo betin akal pui nge ti po hriat ani lawa amaro chu achung telama tangin an biak po thu te kan hria a amaro chu thu boyan zialu thu engma kan la hrelo ta cheu maya nge suama to hian ring tlang ta nge ti po hriatani ta chi chuang lawa amaro chu he tiang thila ne wanga lowo biak boi ve sek ang chi kha ke chuan katumani berlem lawani tin he thil thlen dan hin ngai to taila sunday zan ania an veng omna mun ve ngai to in an kalna mun walbeng road dai maya nia
in tuha lo viau maya ewanga helai te da kal nge niang ti te po ngai thona ti thui khop mai tin mi tam takin side bi om theyanga mi palam hi enge motak omang ami palamin he tianga ti na chana hian enge motaka omang ti te ania amaro chu ka soi photo thina kutin thak na te football thleng poina ni ka soin mi tam takan thin rim thina kutin thak na le tharum thona mi in fiam na angat phei chuan football chanchin kan soi kai lo kanga kan thin ti rim tumin thei to pin achak jok te phei chun time an delay yang chu ta kan thin rima kut kan thaka tharum kan thoni chuan kan thiam lo hul hol thiam thu soi tur pakhat ma kan nei lo min delay khuma lom ti ang chi te khang kha chuan lama tling lem lo chu wang chuan kutin thak ani anni chuan an du ang to ke min tiang in fiam na phei chuan tin thil danga po aniang in ngai zona te nupa inkara te in ui re san na emo thil engemo serious taka po mipa in kutan thak khi dan ma a chuan kha thil kha chu thil sual ni ma se in ui re san na te nupa po kha chu shem thei ni amaro chu kut lo in thak vak ang chi te khang kha a shana shem let ve thei thoni amaro chu a case azir te po a shem na dan te kha chu adang ve zela tin in ngai zong an ni atu na mi te hi kan chin kan hriat thei dan zela in ngai zong an ni in ngai zong ngat phei chuan tiang taka kutin thak ngot mai chu amak khop maya nupa apo ti to nak lain in ngai zong le zel he tiang thilan thleng mai hi chung te tan chuan aril na thak ngot in karinga soitong khan kan farnu te an pasal ten lo kut an lo thak ti sheila kan thin rim dan tur ngai tuin in ngai zong in nei po la ni lo ngat phei chuan kan chara tan tu man kan duin karing lo tin kan farnu te tora tan po tu man kan du karing lo mei chia chuan engang pon min ti thin rim se min tilung oi lo se kan hne sa tharuma kan hne sa ngoi ni chawang chuan anni laka tharum thona hi atul berlem lo thil pa takani berlem lo ti hi kan hriat anga ya tin a shem na ti hi chu zong ai kan hriat tur poimo ber chu ni tin hei cctv alo om hlau maya alo mom khop mai cctv lo om lo ta se tu man kan she don lo ti na ni der maya kin hei aizol khopuya hian cctv sarkar ina smart city noya da sang te aṭangkai khop maya tin mimalin tam takan da boka aizol khopui che vel hi cctv min thireng mitin min mureng record ani reng ti hi sheila mi tam takin hei hi sual kan ti don poin no kan ril ru chon sual ti lo du ma se thila wang tal po hian itim pha ve te u ti kha kan soilang tel duwa tin ni zan video top lama te po ka soi to kha hei hetiang thila lo phut loi mai hi lo thin rim che mai hi mutu te video lo mutu te kan thin rim kan ril ru na em maya amaro chu atur tu te ber hi an lo in rem le than zel maya ka ti ka soilan to kha kan thin rim ang ai ang hian atur tu te lo thin rim vak thin lowa ti ka soi to kha amaro choi tun tuma chuan thil dangan thleng zui le ta ni ya serious so ang reng vim ka hriatin su mo to in kheisen han ziak lu ta engpo ni se he thilawa hian shremna mutur chuan shremna mu nge shim churin oma thil pakhat ka story instagram lama ka story te tin ka post mu chuan in hriat to karinga ka ton hriat hetiang thil ka taka ka ton po ka en liam chin ka nei ve tak na chan kan soi chuak shim duwa kum nga vela liam thamai thei ka re chiang che talawa kum tak chu khata khami tuma khan thil ton mak deuh mai kan neya mi tam tak te pon an lo tong ve toin karing heng he chu zurui ni ngai tura alang mi pa hian mei chia ko ta lo thak deuh chor maya kan thela kan pot thena ti chuan ami pa kha kan nor sona a thina rema min tong ta rep maya kan nu nia tin min tong ta rep maya ti chuan ami pa kan nor sona por kan han ti vel kha a mei chia kha da ron chan ta ke mani te kha nungza ate mi ron be ngai zaklom ni nge khatin ron ti ri ngot mi ron ti ta dai maya ke mani zo kha minan khum ta ngek maya a shil hai tha khop maya ril ru te jon kan wat cho em o ka in ti rum mai ni
chung chu kalau ton ve to ni atin hetiang angchi hi mu le hriat om le zeu thina chuwang chuan khabi tum atang le thil engemoni ne watang khan mi ngai zong in kar te mi nu pa in kar tia lovat thin ri ba lovat chan ve chiam kha kutin thak turami te chu ka soi chanani chi chuang lem lawa arem chang ema tiang khopa kutin thak na kha chu arap thak deuh hleka chan nge ngai po ni amaro chu anna asatli angchi kan ti tiang video psun huila arap thak kan ti view thomai the kha angchi te po kha amar chu kan don son ang kan wo mu ang ngot te an bialpa ten mangai te an pasal te kha mi na an ma ni wangan tur kha chun mule thei thin lo ni mei chi hi chu mei chen lo ni an ti tiang amak sak khop moya kha kan thil ton vela tang khan in hetiang ang chi hian an di deuh nak nak ki in thenten har sat fu zel maya buai thak du fu maya chu wang chuan engchin hinge kan in rolanga engchin hinge kan lo va tel veang ti hi hriat thiam har thin khop maya mitam tak chuanin kan nun ania kan thu an ti mai thei boka amaro chu thil langa te po kan soi thina then om pa in anu puya vo thina an then om ten ma pon kan soi to kha thlama salama te po an then om pa in anu puya vo thina a soi sa rep zela then om de tu manin rol lowa a to pa an pa in a vo hlum tange nge ya a soi sa hlum tange nge ya ka lau thon ang nge mo an ti le tho sia engchin nge kalin rol na tur engchin nge kan ti tur ti hi hria thiam har khopin ka ria hemi chungchanga hian thil poimo ber ni lang ta chu kan mei chia te kan mi zo nula te domestic violence ti te tin domestic kherlo po aniang bial pa le ngai zong te na kutin thak chungchanga te kan ril ruput mang hi kan thak thiam ve tin ngai zong kan zon konga te po hi fin chuanan kan man thara poimo khopin ka ria in ngai zon lai tanga kut a thak che chuan khai ima ba ka eng view lo chu mizo nula te zong in he video viral atanga kan in zir thar tur rin ka hriatin kutan thak lai te kutan tur lai te min an hmuwa an chana chan tu te zok dem le dai ang chi te ang thil te kha maksakani mo chuang chuanin mei chia te en har chuangai tak mewin ka hria hetiang ang chi a hian soitur mi tam takin in hriat ka ring hetiang ang chi hi chuang chuan har chuanan man a thakopin ka hria hi ar video po arap thlaka anadon ti hriat ani kut thlak katin hei mizo nu pa invuak kutin thlak ti te tin in ngai zonga pot video cover lo wit tam taka thleng ti hi hriaila heng hi kan pumpel the kan film khurangai tin mi pa te po kan film khurangai thin rim na zonga mei chom nem zok kut thlak ngot mai ti lo top tur ani ti kha kan soi thar le do ni thil update to mani chuan kan la ron soi zelanga amaro chu victim te chung te nge ina FIR an thelu ta hei kan ril runa tak zeta ni kan thin rim tak zeta ni an tia tina mei chia ngei poina ama kalzonga case te file ani lem lo chuan han ti chiap ngai na vakpo ka shelawa that lo zemi dang te ne na hetiang an tor ve lo na na inzir tir na in pek na lo man mai hi a thaberin ka hria